Isua nen voin zir lai ngai thla tu zong zong te in zawa in tuk chaw nuam vek ule voina kan ngai thlak tur thu pui chu fiahna paltlang tur te ti ani don ani zol nei daniel chuan boina hun nam om tirta chumi hon thleng polom ngai lo alo om don ti in min hrila he khovela hian miro pui tlem te chawin hun nung na ursun tak mai hi an thok dona mi then khat chuan fel anin ti tok hle maya pathian an rin chan lo wangin pathian in amang thei lo ni pathian chuan in tuna hian mi fel tak mai thinlung taka rong bol tu te anaya tuna pathian mi niom takalang te hi kan ma a boina le fiana alo thlen huna tu tengen ni alo lang to don ani tuna hian mi hriat lem lova bal ma a thing ai lo an om tawani ti kan hriat atula tuna hian langsar takin an eng ve kher lo poni mai thaye ma se harsatna le hriom na te alo thlen huna chuan an christian nung chang dik tak chu alo eng chuakin alo lang chuak to dona chuna hian vanlam han hoi ila arsi amu thei mi lo ni ma se om ngei ni ti kan hria alang thei si lo ni zanai ro chuan anen dan turang sen fia tak main mu turin an lo lang de le thina ni mitin tan fian hun hi ala to lawa heti hunai chuan kaushana rang ka chakle thir chia thliar ani to don ani pathian an na nung chang dik tak chu ani angin alo lang chok to dona kan lo ngai san thin mero pui tak nia kan lo ngai arsi eng lian tak te kha rin lo deuin thim jinga an pil bo dona bu si chu thlina len bowang mai hian len bowin anom don ani cholni thom no nei nal tak khrisa filna in thuam si lo ho chu an saruak na za puin an la zak ngoi dona chu hun fiana kan paltlang tur chu nakina nilvin tuna fiana hote anga po lorin om tlatte ani don ani sedrak misak arbet nago te kha thina mai pui a khan engwai ngen rin om kan ti chuan eilein a khan lorin om dei to a fiana hote anga langa khan krista tan huai takin lo ding ngam to ni tuna hote anga lang hi kan tar a ho lo ni ti kan zir chu anga ya chu wang chuan i voin hun man na hian fiana hote anga lang hi itan chuan a ho lo nakina fiana hau tak zok i paltlang theina tura tana pui tu che ani don ani chu wang chuan ngai thla tu du tak Isua nen voin zir lai poimo tak mai zir lo tum la fiana hau tak lo tuk mai paltlang tur kan neya he huna hian iding zo don nge don lo ti chu itun hun man me khan a hril don ani Isua nen voin zir lai ngai thla tu zong te hun man nuam ni len nuam vek ule